Nula senior bung sarihna Ropuite thian hoin Rempuite inneih tur thu an hria chu Rempuite in lamah chuan an phei nghal a, Rempui an va tawng nghal a, I lo rinawm hle mai, kan thianpa kha i lo bum kual vel a ni maw? tiin Ropuia chu a au lauh lauh a, Rempuia chuan, A, a tawk, a mawi lo em mai, tiin a lo khap a. An thianpa tana an tih theih awm chhun tih tumin Hminga in lam chu an pan leh nghal. Hminga in an kal tur thu Rempuiin a hria a, a hlauthawng lutuk chuan Eleni a va call tawp a. Eleni chuan Ropuia biain an in lam a kal phawt tur chuan a ngen a, engtin tin emaw inkhap theiin an inbengdai ve thei ta hram a. Ni her liam leh hretin Rinhlu pawh a rawn chhuak ve leh ta. A papuite in lamah chuan awmin a hun liam ta te chu a ngaihtuah duh tawh lo va, an khua haw vat a, buaina engkim theih ngelin an thiante nena hlim taka hun hman leh chu a duhthusam ber a ni. A tukah la la chuan haw a tum nghal a. Mawitei nen an han inbe leh chu an mittui a tla hial a, mahse Mawitei chuan Rempui chungchang chu engmah a hrilh duh rih lo va, Rawn haw rih lo turin a ti bawk. A chhan chu inneihna hi Zotui khuaah hman an tum a, a rawn haw chuan a rawn nang hman dawn si a. Rinhlula chuan Aizawl awm chu a paih tawh lo bur mai si. A nu leh pa pawh chuan kha lamah i duh leh rei lo te te chu awm thaw veng la an tih pawh chuan ani chuan min va ngai lo hlawm ve tiin fiamthu a thawh zawm a, haw ngei chu a tum lui tlat a. Zanah chuan boruak a thiangin van a mawi hle mai a, March thla boruak uap tak chu zan boruak chuan ti reh deuhin pawn bathlarah chuan a thu a, an thian ho chu an in video call a, Rempuii chuan a la rawn biak ve miah lo thu te, a dam tha em tih te a zawt a, mahse anni chuan a phone a chhiat thu leh tunlai chu an buai zual lai a nih thu a chhangin lo la haw rih lo mai la, Aizawl lamah khan kan rawn chho ve zawk dawn nge ni? Hei, Ropuia hian motor a kawl tawh tho a, an ti a. Ngati nge rawn haw lo tur pawh chuan min duh hlawm em em a, min lo ngai lo hlawm hle mai a han ti deuh bul bul a. Ni lo, kha lamah rawn in bazar ila, chuan Reiek tlang velah te kal ila, awm thaw veng lawk lah kan duh lawm, an han ti a. A, ka rawn hawng a, kha lamah khan luiah te kan kal ang a, nuam ka ti daih zawk ang, Ka rawn haw dawn a ni tawp mai. Rempui pawh engmah ka rawn hawn hman dawn lo a nih hi. Nangni chu intur ka rawn hawn ang che u, tam tawk, a ti a. A thiante chuan an dang thei dawn chuangin an hre lo a, Aw le, tiin an chhang a. A tuka inhmu tur chuan an inthlah ta a ni. Rempui chuan mi titi tangin Rinhlua a rawn haw dawn tih a hria a, a hmu chak em em a, mahse a huphurh hle bawk si. Engtin nge a ngaih ang? A hmangaih berin a phatsan tih a hriat chuan engtin tak nang maw tiin a ngaihtuahna chu a kawm a, a muhil thei lo chu an tual zawlah chuan a vei ruk ruk a. Nakinah chuan mai a chhem ta ringawt a, vawt a tih vang pawh a ni em em lo. Helai hmunah hian Rinhlu nen meilum aia an hmalam hun atana an ruahmanna engkim an sawina hmun thin kha a ni a. Kawtlaia mei eng mai mai te chuan a lung a ti leng hial a, an kawmchhak atanga rawn khuh kharh kharh thawm hi a hria a, My name, ka rawn kal dawn a ti a, Rempui chuan, Eh, Rempui, lo kal rawh, ka lung a leng lutuk a, tiin a mittui hruk hul sawk sawk pah chuan thutna a va la a, Rempuia chuan, Mahni zan kha kan tihpalh lutuk a nia, kan zu ruih kan insum zo lo a nih kha, tiin ngaihdam a dil a, Rempui chuan, A ho lutuk, My name, Mahse, ka phatsan lo asin. Ka thuneihna piah lam a ni tlat si a, a sawi zawm thei lo, a mittui a tla a. Kha chen, ka lo nula tawh a, Isua dam chen dawn ka nula, hmangaihna avang hian ka tap ve thei ang tih pawh hi ka ring lo asin le, tiin ṭah insum nui lui sak hian a han ti a. An ngawi dun reng a, An pi atang chuan, Ka tel loin engvangin nge khawlum hnuaiah meilum in lo ai? tiin Ropuia a rawn tawng a. Ehe, Ropui, engei rawn tih dawn? tiin Rempui chuan a lo zawt vat a. Nula, ka rawn rim dawn che mawle, tak tak a. Kan thianpa a rawn haw dawn a, mahse, kan huphur a ni. Kan ru bo mai ang che. Ka motor khalhna hlawh ka khawl ve nual a, chu chu hmang ula, a ti a. Rempui chu a nui sak a, a mittui a hnam leh nghal. Ropui, in thianpa hi ka hmangaih asin. A kal zan atang khan zan khat lek pawh hi a thlalak en loh ka nei ngai lo. Mahse, tiin hnuai lam a melh reng a, Ropuia pawh chu a ding reng a. Rempuia chuan thu tur chuan tiin muangchang chuan a thu a. Rempuia pawh chuan kan bike saw than zu hea ka siam tir a, chu chu Rinhlu hian a khalh thiam tho a. Naktuk zanah a lo thlen ve leh chhuak dun ula, keinin kan lo hruai chhuak ang cheng a tih rawn sawi tuma rawn kal ka ni ve tho a. A sawi zawh hma chuan Sangbera chuan, Zawng ho, ka rua hmanna ang in nei tih te chu sawi ve ta che u. U Rempui, hei hi ka pawisa khawl tawh zawng zawng a nih hi. Cheng Sangli a nia, la ula, naktukah chuan kal mai rawh u, a lo ti ve bawk a. An inhmukhawm ta thap a, Rempui chuan ka lawm lutuk. Mahse, in la naupang a ni. Thawnthu leh film velah in hmangaih te inneih dawna an inru chhuak ang mai mai hi a takah chuan a theih ve lo alawm. Ka nu leh pa mualpho dan tur te. Tin, mualpho na ringawt pawh a ni lo, thil dang a tam lutuk. Mahse, kei leh in thianpa in ngaihtuahnaah chuan ka lawm tak zet a ti a. Ropuia chuan, Anih, hminga hi hmangaih em ni? tih a han zawt a. Teuh lo, ka hmangaih chu in hriat kha. Mahse, hengte chu hun a rei anga a la pangngai ve mai ang. Hetiang a nih tak ro roah chuan rinhlu tan pawh a tha zawk a, kan kum pawh a inthlau lutuk reng reng a, tiin chhuan lam a han siam kual a. In rawn kal ta sa sa thingpui lum ang aw tih leh thaw rual a. An thian thum chuan an ngawi reng a, an thianpa rawn haw tuk lawk chu a hmangaih ber pasal neih ni tur a ni si a. Vau tha tawp lam a ni a, zing ni chhuak chu zing dang zawng zawng aia mawi hian a rawn chhuak emaw tih mai turin Aizawl chhuah lam chu a lang no nghelh a. Rinhlu chu hma takah thoin an khawsumo counter lam pan tur chuan a insiam sawk sawk a. A han thleng chu mi an lo vei suau suau tawh a, zalenna rim chu hria ni awm takin thawk a han la vak a. A han hnim vang vang a, zalenna chu hlu a ti tak zet a ni. Mi vei vak te chu hmuhnawm a ti a, a lo thlir leh dauh dauh thin. Millennium kawta thingpui an siam chu inin Zotui khaw sumo chu a nghak a, rei vak loah chuan a rawn thleng a, bungrua te hlangin Zotui tual mawi leh turin Zotui val a haw leh dawn ta. A tum ang boruak hlimawm tawng tak maw? Zopui khaw lam ve thung chu Pawlsawm leh Pawlsawm pahnih exam an zo tawh a, An zirtirtu pa nupui neihna turah phur takin naupang leh zirtirtu leh an thian tha te chu an inbuatsaih mup mup a. Mo neitu lam chu an hlimin hmingah pawh a hlim hle a, a suangtuahna a taka thleng tur pawha a lo beisei ngai loh chu naktuk maiah a thleng dawn chu a ni si a. Mumang te pawh ang hialin a hria. A best tur ramai rawh inthiam lohna chuan a la thlah thei meuh lova, rinhlu chunga an thil tih dan chu tha a ti lo. Mahse a thianpa ni pawimawh chu hlim taka hman a tum a ni. Rempui te in lam pawh an buai nak nak hle mai a. Rempui hmel ai rawh hlim hmel hmuh tur a vang hle. Eleni chuan theihtawpin a buaipui a, a dinpui tur niin an huphurh dun hle a. In enlawkna te Pastor ho a an neih hnu chuan A chauh deuh thu sawiin Eleni chuan, In in chu a ri hut hut em mai, kan in lamah rawn chawl hahdam rawh, zanin pawh riak dun ang, a ti a. A nute pawh chuan phal takin an kaltir ve mai bawk a. Rempui khawhmuh chu vai leh ruai thinin a lu a hai leh thin a. Eleni chuan, Hetianga i awm reng chhan hi eng nge maw ni le? Thil i ngaihtuah nasa lutuk a, i mut tlem vang a niang, chawlh hahdam i mamawh tak zet a ni, a ti a. An in chu an thleng a, inchung lamah chuan chhoin An titi dun melh melh a, Ropuite thian thum erawh chhun atangin an thianpa rawn haw tur tan chuan an lo inbuatsaih a, an phur viau dawn thin tak na a, mahse, a rawn thlen huna a thil tawn turte an ngaihtuahpui erawh chuan an huphurh tlang a ni. Pu Zoa te in lamah chuan an thian thum chuan an awm chawt a, Rinhlua room te tifaiin nilengin Mawitei te nen chuan an inkawm a. A tul tul an tihpui a, Ropuia chu tlai dar hnih vel chuan motor la chhuakin a kal nalh a. Rempuia chuan, Eng ngei tih dawn? tiin a au zui a. Ropuia chuan, Ban lo vei loh loh pahin tui lo chhuang so rawh u, a rawn ti a. Mawite chuan, U Ropuia hi chu thil tih tum hriat mang si loh hian a kal leh thurh zel, a ti a. Phun nuah nuah chung chuan tui chu a chhuang a. Rempuia chuan, Inbual a tum aniang, a bal si inbual rawh se, a lo ti ve vat a. Kil khat atang chuan Pi Khumi leh Pu Zoa chu an lo nui leh suk suk thin a. Pi Khumi chuan, Nangni thian ho hi chu aw, in puitling thei dawn lo a nih hi, tiin a lo fiam a. Sangbera chuan, Nukhum, hei vang hi lawm, keimah hi ka pawimawh em em, an buaina zawng zawng chingfeltu an u ka nih hi. A chang hi chuan a hahthlak thin asin, tiin a lo chhang zui zat a. Tingtang chu kuah chhunzawmin a zai leh nghal riai riai a, Mawite chu lo phun sapin, Ve bawk a che, a lo ti sap a. Ropuia chu a rawn thleng a, hmanhmawh tawkin a lu a maimawm ril vel kai nuai hian a rawn lut a, U Cindy'n min man hman teuh lutuk, a rawn ti lut a. Rempuia chuan, Enge kan inai va tih? a lo ti vat a, Sangbera chuan, U Cindy'n a um chuan eng vak nge tirin? a lo ti nghal vat a. Zawnga, Ar i ru leh ami? Kan ar vulh hi i duh hun hun a i lak tur a ni lo aw, tih leh chhuah a rual a, motor hnung a va en a, broiler lian tha tak lo let reng chu va hmu a, a va ru leh tak tak. Kan ar i ruk i puahna tur tui min lum tir a ni maw? tiin a vui nung nung a. Ropuia chuan, Aw, kan thianpa rawn haw dawn a, sa nen kan lo hmuah ve loin Pazo, chaw kan lo ei dawn nia, a ti nghal zung zung a. Pazoa chuan, Aw, sawi mai ula, kan ar tui lai te hi kan talh mai tur a nia, a han ti dek dek a. Sangbera chuan, Pazo, Rempuite ar vulh saw a tui lai vek, tiin a lo hnial leh hman a. Rempuia lah chuan, Arsa nen a lo hmu a phu lo, a ti sup a, an nui dar dar a, an puah ho leh suah suah a. Sumo chhungah chuan Rinhlu chu thlamuang takin a chuang a, hun liam ta a hman ral dan chu mak a ti a, mumang te pawh ang hial hian a hria a, mahse kha hun hrehawm tak kha hriat zui reng a duh tawh lo. Thal khawkhengin a nuai ro hnu thing hnah te chu an chawr no leh hlep hlep tawh a, kham panga chhawkhlei par vul tuar mai chu a thlir a, mawi a tiin hmuhnawm a ti em em a. Vau thla hun duam chu leilung hian a duhsak bik hliah hliah ni mai hian a hria a. Hla taka far tuah par sen vaw vaw pawh chu a hmu thei riai ruai a. A bulah chuan vau par var mawi em em mai chu fiah lo ruai hian a hmu a. Ni e, anni chu vul dun tura siamtu duan inkawp tura leilung fahrin an ni a, khawvel hi a ral ta nih ngawt loh chuan anni zawng an rawn vul dun leh thin ang. Mahse, Hringfa fahrin te hi zawng engtik ni ai maw chuan he leilunga vul dun leh tawh ngai lo turin leilungah vek hian kan la tham ral dawn si a. Kawngpui thlang lawka lo tur atan an vah mang an la khawh hma, kangvar lo var pu chiai mai chu a thlir a. A chhak tlang pawng leh a thlang kawr ruam te chu thingbuk mawi tak takin a hual kual vek a. An vau lui luang ri her her te pawh chu hre thei hialin a inhria a. Tuar har tawk lekin ro mai a zam chiai chiai a, chung zawng zawng mawina a thlir zawh chuan a phone a a wallpaper chu a en leh vang vang a. Hersa kung buk hnuaia mi pahnih inhmangaih em em te thlalak chu a thlir a, lungsi em em hian a en vawng vawng a, an intawn leh nan kilometer tlem te leh darkar reilo te bakin a dal tawh lo. Hlim takin an intawng leh ang nge mittui nen an intawng dawn. Khawchhung an tlan lut dawn hnai a, Welcome to Zotui tih intarna sign board chu an hmu thei ta. A rin lawk ang ngeiin a thiante chuan an lo hmuak a, an han inhmu chu lawm avangin an hnuk a ulh teuh mai. Kan hma lam hun minute khat lek pawh kan hriat lawk lohna khawvelah hian kan hma eng nge awm tih pawh hre loin hringnun hi kan pal ve nawk nawk a, a changin lo hnawkin Hling hmun leh kham khawk rawk tak tak ang maia pal hrehawm hringnun buai chuar pal chang awm thin mahsela, Sawngsaw ka kal chhuak tawh sin kan la tih ve theih nan chawl lova kan kal bek bek a ngai miau mai si a. Rinhlu pawn khang thla tam tak chhung hrehawm taka a lo pal luih hram hram kha ral atanga thlirin Sawngnun hrehawm leh khawhar thlak tak saw ka pal tlang hnu a nih saw a ti ve tawh ngei ang le. An thian ho chu an han inkuah a, Rinhlute in lam pan chuan Sumo chu a tlan nghal a. Ropuia motor khalah chuan an chuang thap a, Rinhlua chuan, La Ropui, i thiam tak tak maw? Rempui hmu lo te khan min phur hlum ringawt ang e, nuih sak pah chuan a ti a. Hlim em em a an titi chu an reh nghal thap a, ngawi reng chuan Rinhlute in lam chu an pan ta a ni. Eleni room ah chuan Rempui leh Eleni chu an titi siam siam a, Rinhlu chuan tunah chuan engkim a hre tawh ngei ang a, min huat dan tur ka ngaihtuah hian hrehawm ka ti ngawt mai Rempui chuan a han ti siam siam a, Eleni chuan a hrethiam em em ang, Thiani tih theih kan nei tlem a nih hi. An ngawi dun leh vang vang a, a tuk lawk chu a pasal neih hun tur a ni si a. Rinhlu chuan Rempui chungchang a sawi ve leh a, a thiante mood a inthlak hmak chu mak a ti a. A hma tang tawh khan Rempui hming sawi lan loh hram an tum niin a hria a. Mawitei chuan a u han hmu chu mittui parul kiang chung hian a lo kuah chawt a, engkim chu a hrilh ta. Rempui chanchin a thianten an hrilh hreh em em chu a la hre dawn tho tiin huphurh tak chungin a hrilh a. Rinhlu chuan Hetiang hi lo nih vang a ni maw? Rempui chungchang ka sawi hian in lo ngawih leh hmak thin ni. Men ka nih hi. Zel tang tawh ngat. Ropui te ang mai maiin ka solve lo aw. A duh zawk a nei dawn a ni mai a, a ho lutuk. Inneihna te chu mi pathum tan a ni ngai hleinem tiin a nui lui sak a. A thiante chuan mak an ti hle a, mahse an thaw erawh a veng huai mai. Rempuia chuan guitar perin Bizeti hla chu a sa a. Duhlai nang nen kan intawn kha Tiang reng hi ka dawn ngai lo. Lengrual zinga hlim ten chai mahse kan lo lut thu ta lua lo ni. Hmangaihna lia zuang lut hi a thuk zia kan hre mual si lo. Tuna erawh ka pil zo ta. Engvang kher nge ka lo tawn che Mampui? Engti zia nge hlim ten ka len lai khan ka tleirawl thinlung thianghlim min lo ruk sak mai le. Rinhluan a ngaithla chu tu hla nge a ti vat a, an han hrilh a, i va han update lo tak tiin an nuih zui a. Rinhlu chuan, Nangni pawh zel chhung chu chhum tuin hre bik ngawt ami? a ti ve sak a, an nui dar dar a. Rinhlu chu a inbual a, a bag a thil dah that a mawi chu Ropuia chuan lo hmuhin motor ah chuan a luh phui thak sa, a lo va ti leh karh karh tawh a. Sangbera chuan va hmuhin a lo ti ru leh tawh, Khawi, in vat ang, chawi hmain Saw, Pazawa sawn tawngtaina a nei dawn a nia. A va inthlit ve nghal sawk sawk a, an va lut chu an meng dul deuh chhak tawh a, tawngtai turin an awm khawm thap tawh si. Rempuia chuan an mitmeng atang chuan a hrethiam bawk si. A thinrim hle a, a va kawk leh ringawt thin. Anni lah chu an lo nui suk ringawt a, Rinhlua a inpaih chuan a pa chuan tawngtaina a hmang a, thu tlem a sawi bawk a. Pathian hnenah lawmthu a sawi a. Rinhlua hetianga buaina tawh laia Pathian hnena a awmpuina an dil, a hlawhtlinna an hmuh tak avangin lawmthu a sawi a. Tawngtaina hun a hmanga tichuan chaw ei an siam dawn a. Mawitei chuan U Ropui lo kal lo teh i rimchhia a lo ti vat a. Rempuia chuan Lalropui khawi motor chahbi Ka va rim che ve lawk dawn, tih leh chu a rual a. Pu Zoa chuan, Nangni ho hi Ropuia motor khalh hi in ngaih lo tlat, in rim a chhe zeuh zeuh reng mai. Rinhlu pawh hi in lo ti rim chiang e, a tih chuan an nui dar dar a. Ropuia chuan, Pa Zo, lungngai suh. Zanin bak chu kan rim chhe tawh lo ang, sehchilh deuh nuai chuan a han ti a. Mawitei lah chuan ti ve ziah a lo ti bawk a. Rempuia pawh a rawn dik lut ve ta chhap mai. Sangbera chuan, Hminga kan vai dawn a mi? a lo ti a. Pi Khumi chuan, Mai mai a, nangni ho hi buaina te in lo siam ang e. Khawvelah hian Pathian hriatpui loin engmah thleng ngai lo. Nangni lo dan thei a ni lo, awm mai mai rawh u, a ti a. Chaw chu an ei a, puar taka an ei hnu chuan len harh an duh vangin chhuah an rawt a. Mawitei chuan, U Rinhlu pawh kan ngai ve a, in chhuahpui daihin a lo ti var a. E, in nin khawpin in la inhmu dawn an lo ti dual a. Pi Khumi chuan, Zu lo rui haw suh aw, tiin a au zui lawm lawm a. Pu Zoa chuan, Zanin chu ti mai mai teh se, naktukah kan sawi ho dawn nia, a ti a. Anni chhung pawh chu an huphurh tak an sawi chhuah tawh vang leh Rinhlua dam taka an hmuh leh vang chuan an lawm hle a. An thiante nena an han awmkhawm chu Rinhlu pawh chuan a lem ve ta nual a, Rempui vanga a natna chu a zual a, hmangaih lo tur ka ni sin le. Ani ang nula senior chuan hmangaihna hi eng teh uala a ngaih ka ring lo reng a ni. Ropuia chu lo tawng ve nghalin, A, thianpa, i hriatthiam phak loh thil tam tak a tuar ve tho ang. Hmangaihna hi zawng zuam ngawt chi ni lo a nih hi. Hmangaihna lipuiah kan lut a, A hleuh dan kan thiam tak tak hmain min len pil leh mai thin a nih hi. Chhuah lah a har vei fu si a. Rinhlu chu a ngawi vang vang a, ka nat zat ve tal hian a na ngem le? Na se chu ka ti lo. Mahse, engvang nge a thinlung tak taka min hmangaih ve thei lo a nih chuan min hnar zawk mai loh le? Hmangaihna hming chhal meuh a min bum hi na ka ti ni. Thianpa, vawiinah i hlasak kha play leh teh a, tiin Naudawm pah chuan zawi tak si, fiah tak mai hian a phun sap a. Rempuia chuan Bizati hla kha maw tiin chu hla chu an play a. Hmangaihna lia zuang lut i a thuk zia kan hre mawl si lo. Tuna erawh ka pil zo ta. Engvang kher nge ka lo tawn che Mampui engti zia nge hlim ten kan len lai kha ka tleirawl thinlung thianghlim min lo. Awle, ti zawng kha bung sarihna chu ni sela, nula senior bung riatna. Rempuia chuan a thianpa tawrhna chu hriat thiampui a, a mittui a dang zo bik lo. Ropui leh sang ber erawh tui em emin an lo zai a, an thianpa tan an zai a ni. Chu zana an zai zet chu Bob Dylan, Bryan Adams te zai aiin a mawi lo bik chuang lo. An thianpa lunglen an kai tho a, midang tan an zai tlat lo. Rimawi kan tih te pawh hi kan hun tuna zir zelin a mawiin a lo bengchheng thei dawn a nih hi. Rinhlu chuan Rempuii hi a number ah ka be tlang thei tawh lo. Khawngaihin in thianpa tan hian in koh chhuak thei angem? Vawikhat chiah tiin in seh ruh teuh ṭah insum tih hriat tak chuan a han ti a. Rempuia chu tho hluaiin thei teh reng mai, hrem hmun pel raka kal ngai pawh ni se ka kal ang. Hetah hian em ni hmui duh? tiin a han zawt a. Rinhlu chuan, Ni lo, kan pahnih tana hmun special bik tak a awm a, tah chuan ka hruai duh ni, a ti zawi chap a. Ka bike in Rempuii chu ka va hruai ange, tih pah chuan kal mai a han tum a. Ropuia chuan, Ka motor in ka va hruai ang, kan vaiin kal tur, a lo ti ve chhak a. Rinhlu chu lo inrawlh vatin, Ropui, bike chuan va hruai zawk rawh se. Tichuan, keiman bike in ka hmun suiah chuan ka han hruai dawn a ni, zawite, ngen ngawl tak. Thupe aw tak si chuan a sawi a, a thian dangte pawh chuan hnial an tum lem lo. Rempuia chu an in lam panin a phei hnak hnak a, bike chu va lain Rempuite in lam pan chuan a tlan nghal a. Eleni te in bathlarah chuan nula senior pahnih hmangaihna avanga na mek te chu an inhnem a, pakhat zawk chu a thiannu a hmangaihna avangin a tap a, pakhat zawk chu a hmangaih ber a neih theih dawn lo avangin a tap thung. An hun kal tawh te sawiin Hetiang khawp hian hmangaihna avang hian a nat theih a ni tih hria ila, hmangaihna hi ka thlang lo tluan zak tur tiin mittui hruk melh melh pah chuan a phun sep sep a. Eleni chuan ngawi rengin a kut a lo vawn sak a, Hminga lah chuan a rawn kawl ve sek bawk nen an ning hle a. Rempuii chuan chhangin, Hun thawl min pe rawh, min nei dawn tho tho, ka nu leh pa phatsanin engmah ka ti lo ang, chuvangin zanin chauh chu min lo tibuai lo teh tih leh phone off chu a rual nghal a. A wallpaper chu a en a, huan mawi tak herse vulna hmun, vau leh saron par vulna hmuna inhmangaih tak te thlalak dun kha ni a en chu ni. Rempuia chu Rempuite in lam pan chuan chak takin a tlan a, an inchhakah chuan dingin a thianpa tan chuan zah a nei tawh lo. Zuk lut nghal thawrin, Khawnge u Rempui a ti bung deuh nghat a, Rempuite in lamah chuan an chhungkhat hnaivai ho an lo titi laih laih a, Rempui nu chuan ngaihsak mang lo hian, E, Rema, nangmai lo. Zanin chu a tawp nan an ti deuh nge ni? Lalnunpuite in lamah an riak dawn a nih kha, a lo ti liam mai a. Rempuia chu engmah sawi lo chuan a chhuak leh nghal a, awm ve dangte chuan an lo en thap a. Rempuite in lam pana a chhuak chu Thanzuhea nen inhmuin Thanzuhea chuan Rinhlua rawn haw thu te ka lo hria a, nakinah in thian ho hian kawm cheu ka duh ngawt mai, tiin Rempuia darah chuan a beng thak thak a. Scooty chu tinungin a tlan nghal a. Rempuia pawh Eleni te in lam pan chuan a tlan ve leh nghal a. An kawt zawl a va thlen chuan Rempuii te thian dun hlim hmel taka an lo nui lai tak chu a va hre fuh kher bawk nen. Rempuia'n a thianpa chu a han ngaihtuah a, a lungawi thei lo. Au nghal thawtin, Rempui, hlim em emin i nui thei bik a maw? Hmangaihna avanga mipa mittui luang saw i hmu thiam pha ve lo em ni? A hmangaih chuan hlim takin mo kawr tur i ngaihtuah vel mek ang tiraw? A hmangaih tan hmangaihtu ṭah mek saw. Zanin hian i mutui bik hauh lo ang le tih leh inchung vawm chu rual a. An varanda hul hliap te chauh chu rangva ni vangin a ri ring lutuk lo. Mahse, Rempuii te chu tah chuan an awm mek avangin chu thuam chu an hre chiang hle a. Inchhung lam atangin a nu leh pa ten an hriang tih hlau tak chuan Eleni chu a va dak nghal a. Thawm dim tak hian, Rempui, enge thil awmzia? a va ti sar sar a. Rempuia lah thawm dim hek lo. Rempuii kha rawn chhuk rawh se, a ti vin thak a. Rempuii chu rawn dakin enge ni ta a lo ti ve vat a. I hlim em? Nuam i ti em? Kam ding neih chu nuam bawk maw? Ti el leh inhnial cho tih hriat tak chuan a han chhuah chal a. Rempuii chuan, I tawng ring lutuk, inchhung atangin thawm an hria nge? tiin han khap a han tum a. I rawn chhuak lo nih chuan ka au char char ang, ka thianpain a hmu duh che. I rawn kal lo nih chuan zan khuaiin tah hian ka awm ang, ka bengchheng viau ang, a ti leh a. Eleni chuan, Rempui, awmzia awm tawh chuang lo. Haw rawh, a lo ti ve bawk. Rempuia lah chuan, Awmzia awm e, awm lo e, ka pawisa lo. Ka thianpain min tir. Nangmahni thian dun hi awmzia in awm lo. Khawvel pawi awmzia awm lo. Eng mai awmzia awm lo. Chuvang chuan awmzia awm kan duh lo. Rawn chhuak rawh, a ti leh a. Rempui chuan, Ka rawn chhuk. Khawngaihin bengchheng tawh suh, tiin zawi tein a zuk au a, a chhuk a. Eleni chuan fimkhur tura chain, Ka lo meng reng ang, i lo haw dawnah min rawn call dawn nia, a ti a. Rempuii chu thawm dim tak chuan a chhuk thla a. Rempuia chu a ngawi reng a. Rempuii chuan, My name, khawiah nge a awm? tiin a zawt vat a. Rempuia chuan, Chuang rawh, tih bakin a chhang lo. Rempuii chu chuangin Rempuia kawngah chuan a vuan a. Rempuia lah chu thinrimna leh huatna avanga rilru mumal pu lek lo chuan chak takin a tlan vuk vuk a. Rempuii chu a hlauthawng viau na a, mahse tawng pawh tawng chuang lo. Ngawi rengin a chuang tawp mai a ni. Rinhlu te awmna an va thlen chuan Rinhlu chu a lo kai chhap tawh a. Rempuii a han hmu chiah chu khawvel a chawl ta emaw tih mai turin Chulai hmun chu a reh duk a, Rempuia chuan Rempuii chu rinhlu hmaah chuan kai pheiin, I hlim bik tiraw? Kan thianpa hi en rawh. My name, nuam i ti em? Thinrim luat avanga inseh ruh teuh chung chuan a ti a. Ropuia leh Sangbera chu an lo ngawi reng a. Ropuia chuan, Tiraw u, lut ang u, tiin motor chu hawng a, an lut diak a. An thianho chuan an inthiar fihlim ta nghal a. Rinhlu chu a ngawih reng avang chuan Rempuii zawk chu tawngin, I dam tha maw? I hriselna te tha em? Aw lawi tak chuan a han zawt a. Rinhlu chuan mit sen rum, mittui tling pam hian, Hmangaihna hming chhaltu khan hmangaihna chu i phatsan ta ni maw? Rempuii chuan, Ka hmangaih tan tirh che tang khan vawiin thleng hian ka la phatsan chhin ngai lo che, a ti ve sap a. Chuti si, pasal i nei dawn tho si a, mihring hian kan dan theih loh thil thenkhat hi kan tawng ve thin alawm. Nang lah khati kha i ni ta si a, Rempuii chuan a ti sap a. Kha thil an man kha ka ta a nih i ring em ni? a ti vin chak a. Ka ring ka tih loh chu ka chhungten an ring miau alawm. Chu loah sawifiah vek dawn chuan sawi tur a tam lutuk. Min theihnghilh tum rawh, a ti zuai raih a. Theihnghilh che maw? Hmangaih ber theihnghilh tur khawpa rilru chak lo ka ni lo ve. Naktuk maw? Mokawr nena hminga run i lawi hun tur chu. Umm, ni e, i lo kal ve ngei ang chu tiraw? Rempuii chuan inthlahrung tak chuan a ti a. Rinhlu chu nui lui sakin, Mo ngeiin hmaichhanah ngei min sawm a nia, kal loh ngam chi pawh ni lo chu. An ngawi dun vang vang a, Rempuii chuan, Rinhlu, ka tihpalh a ni, min hrethiam rawh aw. Engei sawi duh, zanin bak hi hun fal kan nei tawh lo ang. Rinhlu chuan, Rempuii kut nel thep chu vuanin, Zanin chauh chu ka bialnu ni leh ta che, a ti zawi sap a. Rempuii chu lo bu nghauhin, Rinhlu chuan bike chu a ti nung a. Rempuii chu chuang tur chuan a hrilh a, veng chhak lam pan chuan an tlan chho a, an suangtuahna khawvel an dinna hmun. Herse leh Saron par vulna hmunah chuan an kal dun leh ta. Chu hmun mawi tak chu tun hma ang bawk khan a la mawi a, chu hmuna awm dun mi pahnihte erawh chu tun hma ang kha an ni ta si lo. Ni e, khuarel mawina te pangpar thei zawng an inthlak a, a ngaia an let leh mai thin. Mihring nun inthlak tawh chuan a ngaia let leh turin theihna a nei tawh ngai lo. Rinhlu chuan he hmun hi kan pahnih khawvel kan hmangaihna a par vulna tur hmunah ka lo ngai thin a, mahse kan hmangaihna kan vui liamna tur hmun a ni ta si nih hi. Hmanah an thutnaah khan thu dunin an thlalak dun te chu an en a, Rinhlu chuan hun liam ta let leh thei ila, khani khan Zawl khawpui kha ka pan hauh lo ang mawle a ti a. Rempuii kut chu a vuan a. Rempuii chuan zanin chu i ta ka ni e. I duh duin ka chungah i khawsa thei ang. Inthiam lohna nasa tak a hmel a lang chhuakin inthlahrung taka rinhlua melh chung chuan chu thu chu a sawi chhuak a. Thla eng hnuaiah chuan a kawr chu a phelh a, a awmbawr lo pawng lah mai te, a taksa no tak mai te chu a mawiin a hmuhnawm em em a. Mawi ti em emin rinhlu chuan a lo thlir a. Mahse, thil dik niin a hre lo. Rempuii kut chu vuanin ti tawh suh tih pah chuan a kawr chu a hak that tir a. Duh em emin a fawp vawng vawng a. Zan chu a reh ruih a, chiap cha tak ngial pawhin thawm an chhuah lo. Thla pawhin khawhar takin vanzawl a hrut del del a. Hmangaihna avanga hliam tuar mek te chu khawvel chuan a tawrhpui zia a lantir ve a ni mahna. A ngui ngiai mai hian a hriat a. Rinhlu chuan zanin chu ka rui ve deuh a, min hrethiam ang che. I pasal tan nupui tha tak ni la, eng emaw a chhe ber i lo tawk palh a nih pawhin i tan ka ding reng ang a ti a. Rempuii chuan a mittui hruk fai pah chuan hetiang a ni dawn tih hria ila lo inhmangaih loh tawp tur hi nia tiraw. Pialralah hmangaih lalin hmangaihna ro a relna hmunah kan tan hmun a la awm ve mahna. Rinhlu, ka inthlahrung viau na a, i haw tawh teh ang. Ellen-in min lo ngaihtuah lutuk ang, a ti a. An awmna atanga an khua, Zotui khua lo lang ut chuan thlir a. an hma bak chu an huphurh tak zet a ni. Hmangaihna par lo vul tawhna hmunah chuan an hmangaihna chu vul leh tawh ngai lo turin an vui liam ta a ni. A tuk khua a lo var a, zing ni chhuak chuan rinhlua tawrhna chu a hriatpui tawh lo va, Rempui thinlung hliam lah a hmuhpui hek lo. Tuk dang ang bawkin Zotui khua chu a rawn chhun eng leh vaw vaw tawh a, Rinhlute thian ho riak khawm pawh luna burin an tho chhuak ve ṭak ṭak a, Mawite chuan inrim chhe hlawm si, vawikhat mah zuin tawh suh u tiin thingpui chu a pe a, a phun nung nung a. Ropuia chuan nizan ka ti bo daih a lo ti hmanhmawh a, Rinhlu chuan thingpui dawt rik hruih pah chuan vawiin chu kan va kal veng chu tiraw a han ti a. An thian thum chuan an thian thum chuan an en haw a, Maw? A tih chi dawn em ni? I thei ang maw? An ti zawi sap a, Eng nge maw ka theih lo ang, kan inlan ve ngei hi tha, a ti a. Rei tawk tak an thut muan hnu chuan pawn lamah chuan thingte ekin mahni in lam chu an pan sang sang a. Rempuite thian dun pawh mokawr te chu en nawn lehin inneihna hlimawm lo zet hmang tur chuan an inbuatsaih dun a. Eleni chuan a thiannu chu a han khawngaih viau. A thiannu chu han khawngaih viau mah se tih theih a nei si lo. Rempui pa lah chu a phur hur mai si a. Rempui zawhte Mimi pawh chuan Rempui chhuak tur chu huphurh ve ni awm tak hian a ngui bem a. Ni danga harh tak thin kha thutthlengah chuan a bawk hle hle a. Hminga leh Rama pawh an phur vut vut hle mai a, Aizawl lama an thiante, an chhungte ho an thleng khawm bawk nen an ri luih luih mai a, an inbuatsaihna a pui bawk a, khawtlang ruai buatsaih an tum a, an ri deuh mup mup reng mai a ni. Pu Zawa chuan chaw ei hmunah chuan, Bawiha, hei, kan hriatthiampui em em che a, i tawrh dan tur pawh kan hriatthiampui che. Mahse, kan chungah hian eng pawh lo thleng thei a ni a, a tha lam pawh ni se, a dik lo zawnga kan nuna kan seng luh chuan Engmah hi thil tha tak tak hi lo awm lova, kan chunga thil duhawm lo zawk lo thleng te hi a tha zawng leh kan nun kaihruai tur zawnga kan seng luh a, kan hman thiam chuan zirlai pawimawh tak a ni thei a nia. Nun kawng dik lo zawh nan te khan hmang lo la, zel chhung awm dan chu i hriat tawh kha tiin inthlahrung deuh tak chuan a zilh siam siam a. Rinhlu chuan ka pawm thiam lutuk, nizan kha chu min ṭhawng ve em a, ka hamhaih ve deuh mai a ni e. A nu leh a nau pawh chuan an lo fuih ve siam siam a, tukṭhuan chu an ei kham a. Mawitei chuan a u thawmhnaw te chu suk sakin hmanang bawk khan an inchheih nui leh ar ar tawh a. A pa chuan an unau hlim taka an awm dun leh a hmuh chuan a rilru te tein khawpui lamah chuan chho tawh lo mai sela, he lamah a theih ang ang thawk se, Pathian zarah kan nghei bik lo ang. Mami hian matric te a pass ve hlo anih chuan duh leh an pahnihin inluahin han awm zawk mai se tih chu a ngaihtuah dan leh a tum rilruk dan chu a ni. A thiante chu rawn kal lehin smart tak chuan an rawn kal a, rinhlua berin kal a ti miau si a, an huphurh ru hle na a, lehlamah chuan an u leh an thiannu ni bawk a ni ve tho a, kal ngei chu tha an ti ve bawk si. Rinhlu pawh chu a hmangaih ber pasal neihna kal tur chuan a insiam ve ta a ni. Rempui te in lam pawh an lo inbuatsaih mup mup a, mo leh mo thian pawh an mawiin an hmel tha dun tak zet. Mahse, mo hmelah chuan hlim hmel hmuh tur a awm hauh lo thung. Ni e, hmangaihna hi sumin a lei thei lo va, induhtawnna hi a pawimawh ber reng a ni. Kamding leh first class contractor fapa meuh nei tur Rempui hmel chu a ngui nghiai a, Amah leh a thiannu chauh lo chuan an hriatthiam pui si lo. Dar 20 a ri dawn hnai a, inneihna dar an khawng ri ta. Rempui leh Rinhlu tan chuan khawvela dar ri nghahhlelh awm lo ber a ni hial ang. Mithi dar ri tluk zetin an bengah chuan a ringin a lungchhiat thlak si a. Biakin lam panin Zotui khaw ho chu an kal sang sang hlawm a, Rinhlu mitah chuan mittui a tling pam a, Ropuia'n a va en chu a mit lo sen ram chu a va hmu a, a tawrhpui em em a, mahse kil khata lo tawrhpui ve ngawt mai loh chu tih dan vak a awm si lo. Rempuia chuan Rinhlu lam chu hawi ve lehin Rinhlu chu nui deuh sukin, Ka mitah tho mit che lut alawm mawle a ti zawi sap a, Sangbera chuan a thianpa darah chuan a beng thak a. Rinhlu chu bu nghutin chu hun chu biakin chhunga a hun hman tawh zawnga hun rei ber a la ni hial ta ve ang. Inneihna hun a zo a, mo leh mo neitu an chibai sap sap a. Rinhlu te thian ho pawh chuan an thiante chu an va chibai ve a. Rempui kut leh Rinhlu kut a han insi chiah chu mi pahnih te chhungril chu a nghin hian a nghing dawt thi ni mai. An awmna hmunin zir ngat phei se zawng an tap hawm hawm ngei ang le. Tlai lamah chuan mo chu a lawi a, Rinhlu te thian ho erawh Dil lo tleina chawltui ning zu an dawn a, khawpawn hla takah Ropuia motor kawl chuan an kal a, tah chuan zu chu an in a. Rinhlua rilru tawt lutuk chu inbun ruakin a au rawi rawi a, Rempui hming lamin a hmangaih thu chu a han au chhuahpui thin. Mahse, khawvel chu a reh duk a, engkim mai chu an ngawi thuap vek a, a au thang khawk chauh lo chu chhawntu a awm lo. Hmangaihna avangin rawl thar thahrui a zuai a ni e. Reife an awm hnu chuan zanriah ei a hun dawn tawh avangin haw zai an rel ve ta a. Rinhnu pawhin rempui tel lova hringnun hmachhawn ve tawh turin thutlukna a siam ve ta a ni. Ni a liam ve bek bek zel a, khawvel chu a her dan pangaiin a her chhunzawm zel a. Rinhlu pawh huan lamah che ve tawhin a chhungte chu a thaih ang angin a pui ve tan a. Rempuia chu an khaw thenawmah pawl 12 kal zawmin Sangbera chu Zotui Haiarah chuan a kal chhunzawm leh a. Ropuia ve thung chu motor khalhin a buai thin hle a, Rinhlua leh Sangbera chu khaw hmun nghak pangai chu an ni ta deuh ber a. Inrinni zan vel hi chuan Eleni te inchungah chuan inkawm ho thinin hman an ngai thin hle mai. An awmkhawm tawh chuan an lunglen thu bak sawi tur an hre meuh thin lo a ni. Rempui chu a hna atanga bangin in a nghak deuh tawp a, Hminga pa chuan Rempui pa chu an khaw bul lawka lungrem hna chu engtin tin emaw mi contract lei chhawn sakin a pe ve a, cheng nuai ruk vel dawn estimate a ni ve a. Rempui nu leh pa pawh an lawm hle a, makpa nei fuh an inti tak zet a ni. Zankhat chu fur cheng tanin Ruah a sur deuh cher cher reng a, Ropuia chu Zotui lam panin a tlan mek a, zan dar kua vel a ni a, khua a thleng tep tawh nghe nghe. Baga atangin a rawn haw a, Aizawlah lut kawi lehin chumi zingkar chuan Zotui khua chu pan a tum a, mahse, Ruah sur chuan kawng a ti diak ang tih hlauhin khua chu a han nghak deuh vang vang a, a sur nasat tak lo avang chuan Zotui lam pan chuan a chhuak ta kha a ni a, a thiante pawh tumah a haw tur thu a hrilh lem lo. An khaw luh dawn kawng kawiah chuan scooty accident hmuhin a motor chu a ti ding a, hmanhmawh takin a va buaipui nghal. Thanzuhel chu niin a ruih hmel hle a, A thawmhnaw chu a berh vek a, mahse hliam na erawh a tuar lem lo thung. Ropuia chuan buaipuiin motor ah chuan a han mut tir a, Thana chu a rilru chu a lo la fim hle mai a, mahse a taksa lam erawh a che hlei thei meuh lo. Thana chuan Ropui tlem lem sek tur i nei lo maw? tiin a han zawt a, Ropuia chuan I kai tawh em mai, a tih chi tawh lo ang tiin a lo chhang liam mai a, Thana chuan Ka mamawh lutuk chau tawngkhawng zawk Ka nih hi, khawi no khat lek a ti a, no khat chu a thlit sak a. Thana chuan tuisik lem ang mai hian a han lem ri khawlh khawlh a, a sawi ang tak takin a taksa chu a zia deuh huai hian a hria a. A tawng chhunzawm nghal a, lawmthu a hrilh mawlh mawlh a. In hnenah hian thil sawi chak tam tak ka nei a, engtikah emaw inthian hoin la inkhawm teh ang u, rinhlua zel luh chungchangah khan rinhlelh ka nei a ni, tiin a phun sup a. Ka kal dawn, kan la inbe tha dawn nia, tiin motor atang chuan a han chhuk a. Ropuia chuan a inbang um chan ve ngawt chu pe a, Thanzuhe chu a lawm hle a, a lawm thu chu a sawi cham chi a. Kanza ka zu lova, zu ka ti rigu thung a. Ka nei tawh si lo, thenawm khuaah hian lak ka tum a, kawng lakah ka kut khur nasa lutuk ka tlu palh alawm le, ka van lawm tak, a ti vawng vawng a. Ni e, patling zu chak tawh chuan pawisa a nei lo chung pawhin pawisak a nei lo va, a kal thei nih phawt chuan engmah indantir a tum ngai lo. I tawng ve nih ngawt loh chuan ruihhloin a sal beh tawh te nun hi i hrethiam pha ngai lo ang. An khawngaihthlak te asin. Anmahni duhthuin bul an tan tiin kan dem thin tak na a, ni e, an duhthua bul tan zawng an ni thei e. Mahse, ruihhlo zunzam hian a phuar hneh em a, An duhthua an bul tan chu an duh vang ngawtin an ti tawp thei tawh si lo a ni. Ral khat thlir ngawt ai hian an tawrh hi a khirin a harsa thin te sin. Thana pawh chutiang bawiah chuan a tang mek a ni si a. Ropuia chuan ngaihtuah chhuak thutin, E, U Than, nangmah leh Pi Hmuak Bali bak kan khuaah kan za zuar an awm lo. I ti nih chu ka ring chiah lo, mahse eng emaw chu i hre tur a ni. Engatinge hmanah khan kan lo ngaihtuah chhuah lo le? A ti a, a kut chu vawn sak tlat a, a kal a phal lo. Thana chuan, Chiang fakin engmah ka hre lo, mahse rindan erawh ka nei. Tunah chuan ka hrilh thei lo che. Kar tawpah in thian hoin ka thil rindan chu ka hrilh ang che u. Khawngaihin min kaltir rawh, a ti a. Ropuia pawh chuan kaltir hreh tak chung chuan, I intiam em? a ti a. Thana chu bu nghauhin Ropuia chuan a thlah hram a. Thana chu Zotui khawchhung lam pan chuan a tlan phei leh vang vang a. Ropuia chuan Thana thusawi chu ngaihtuah let vang vangin eng emaw chu a hre ngei tur a ni tia phun sapin motor chu a ti nung a, Zotui khaw lam pan chuan a tlan phei ve leh ta a ni. Zotui khua va lut chu ruah a tla deuh bawk nen a reh ruih a, a pu te in lamah chuan lutin pawisa vel te a ti fel a, tichuan an in lam pan chuan a tlan leh nghal a. Zan lamah a thiante pahnih nena hun hmang tur chuan a inruahman lawk nasa hle mai a, a thiante chu be nghalin anni pawh chu an lo phur ve hle bawk a. Ropuia rawn haw hi chuan an lem ve leh sek thin a, an chhungte pawhin an khap lem lo. Ropuia lah thla khatah vawi khat vel a rawn haw tawk a, a chang leh rawn haw miah lo thla te a nei nen an han ti ve zeuh chu an la sim ve mai ringin an hau duh lem lo va, ti lo tur erawh chuan an hrilh ve leh zauh thin. Ropuia chuan Eleni chu a vei hle a, mahse a duh ve in a ring si lo. A duh thu chu a thiante tak ngial pawh a hrilh ngam lo va, phu lo a intiin a ngaihzawn phakah a dah lo hmin thlap a, mahse a hmangaihna chuan a hlat phal ngang si lo va. Zan dar sawm velah chuan an thian ho innghahkhawmna thin chawlhbukah chuan an pathumin an thukhawm leh thap tawh a, an titi nasa hle mai a. Rinhlu pawh a thiante bulah hi chuan a lunglen a zia deuh a, tin, Rempui hi sawi chhuah tawh loh hram a tum a, a tel lova nun thar neih chu a thil tum lian ber a ni. Ropuia chuan haw lama Thana nena an inhmuh dan te, Thana thusawi te chu sawi chhawngin Sangbera chuan, Tunah va zawt chiang nghal ang u. Amah lo inrawlh phei chuan ka sawi sa hlum duh hial ang, a ti ṭeng chhak a. Rinhlu chuan dam thluam hian, Hun kal tawh nia, kei pawhin tu tih nge tih chu ka hre chak hle a, mahse, engmah ka siam ṭha thei tawh dawn lo va, a nih tur ang a ni vek tawh a, chuvang chuan nangni pawn ngaihsak tawh suh u, i dam tlang tawh zawk ang u. Thudik kan hriat avangin hun liam ta kha kan siam ṭha thei tawh dawn chuang lo va, tin, Rempui lah a lo kir phah dawn hek lo. Ka nunah thil thleng ve tur pakhat a rawn thleng ve ah ngai mai ang u, a ti ta daih a. Sangbera leh Ropuia erawh chuan an pawm thei lo. Thudik hriat chhuah chu an la tum ruh hle a, mahse rinhlua tel loin chet an tum thung a, zan a rei tak em avang chuan an ṭin a. Tikhan bung riatna chu tawp mai sela. Le, nula senior bungkuana chhiar tan ang le. An thian ho an haw darh hnu chuan Rope chuan Eleni chu call in thil a hawn sak thu te, tunah ngei pek a duh thu te chu hrilh in kawngka lo kal lo turin a ti a. Eleni chuan rawn rui miah suh, ka peih lo ania tiin a vo lawk a. Rope chuan ka rui ngai em ni tiin a han chhang nghal vat a. Eleni te in lam pan chuan Rope chu chak takin a tlan a. Eleni a duh thu chu hrilh ve a han tum a, hrilh ngam tawh tak maw? Nge hrilh lo bawkin a haw leh ang. Eleni te in a va thleng chu Rama a lo la leng chu niin Ropuia chuan a ngei hle a, Rama leh Eleni lah an inkawm ngaih ta phian si a, Ropuia chuan a thil hawn chu pein a duh thu hrilh lo bawk chuan a hawsan leh ta a ni. Ni a her liam zel a, Rempui hriselna chu a pan zual zel emaw tih mai tur hi a ni a, Hminga chuan Aizawl lam pan mai chu a rawt a, Rempuii chuan han huphurh viau mah se a nu leh pa ten chho tura an ti vang leh khi lama hminga nu leh pa ten rawn awm ve lawk tura an duh thu te hrilhin kar hnih vel tal han awm hahdam pa in entir tur chuan chhoh ve chu an rel ta a ni. Pu Zoa te chhung pawhin chhungkaw rorelna neiin Mawitein a hreh loh chuan Aizawl lama inluah chungchang chu an sawi ho a, Mawitei pawh chuan a u ngaihtuah mai bakah thingtlang lam ai chuan khawpui lama lehkha zir chu a duh zawk avangin a nu leh pa ngaihtuah viau mah se Aizawl lama zir zawm chu a rem ti ve ta a. A kar leh thawh tan chuan Rinhlu chu in luah tur vel han buaipui turin a zin anga a hmuh veleh rawn chhuk lehin Aizawla awm rih tawh turin a nau chu a rawn hruai dawn a ni. Chung an awm dan tur chungchang Sangberan a han hria chu mal dawn riau hian a inhria a, amah chauhin a thiante tel lova an khua a han awm rek rek tur chu a hnim ruih a, mahse tunah chuan puitlin lam kawng an zawl ngai tawh a, khawvel dan a ni miau si a, an inthen darh vek a ngai rih a ni. Ni liam leh hretin Rempui te pawh chu Aizawl lama in check up tur chuan an inruahman a, an motor lah chu workshop ah an dah mek a, an chhoh tum hunah a tha thei dawn lo tih an hre tlai khaw hnu leh a, sumo a chhoh ve mai chu an tum ta ngawt a, Rempui lah a taksa chak lo nen motor a rui thin si a, tukverh bul a lo ful vek tawh si a, a huphurh ru hle mai a, mahse chhoh ngei chu an tum laklawh tawh si a, ticket chu cut vein Thawhṭana Aizawl a kal tur chuan an inruahman fel ve ta a ni. Thawhṭan ni zing chhuak chu a dul deuh ruih a. Rinhlua chuan chutiang khua chu zin nana hun duhthusam niin a hria a, phur leh tha tho zet chuan thovin bungraw tam pawh keng loin Reksekah chuan a ah tawk vel inthlakna a keng a, a bak chu bungrua engmah a keng lo va, a zangkhai hle a, an sumo counter ah chuan lo thu ran tawhin passenger dang pawh an lo awm thap tawh a. Sumo driver chuan bungrua vel chu a tawn mek a, nakinah chuan Hminga leh Rempuii chu hmanhmawh takin an rawn phai a. Chhum zing riai riai karah chuan midang chuan tute nge an nih an hre thei mai lo va, mahse hmangaihna mit a meng leh ta aniang. Rinhlu chuan a kal dan atang te, a thawmhnaw hak atang te chuan tunge a nih a hai lo. Engtin emaw tak hian a ni deuh nghulh a, zingkarah a phurna zawng zawng chu lakian ang duak a ni leh ta. Chu zingkar boruak ang mai chuan a hnim deuh ruih a. Rempuite nupa chu an lo thleng a, midang chuan an lo be sap sap a, engti tur nge an nih tih te zawtin in check up tura chho an nih thu te an sawi siam siam a, nu pakhat chuan in ruak lo te hi ni lo maw tiin a lo fiam zauh a, Rempui chuan chutiang thil chu a lo ngaihtuah ngai miah lo va, nupa ni ve ta, khum khat in ṭawma mu dun ta reng chuan nupa nun an hmang lo thei lo va, a rai a nih te chu a ring ve ta rum rum a, Hminga chuan e, a ni tak ang a, a ti a, a phur hmel hle a, an nui dar dar a. Rinhlu pawh za lo tak chuan lo nui lui ve sakin Rempui nen chuan an intawk lo thei si lo va, Rempui chuan chibaiin, I dam tha maw? Enge Aizawl ai tih dawn? Tiin a han zawt a, Rinhlu chuan, Dam tha ni mai e, nangni zawkin dam maw? An han inchibai a, a tih tur chu sawiin Rempui mitah pawh chuan a en tha ngam lo. An kut invawn chhung chu rei lo an va han ti teh lul em? Manang ni se thlahlel takin an inpawm vawng vawng mai tur hreh tak chuan an inthlah a, ni e, an taksa chu a dam rih pawh ni mahna, an pahnihah chuan thinlungah sernung kumkhua tawh tur a awm ve ve tawh a, chu hmangaihna avanga sernung tawh thinlung chu a na tawh ngai dawn lo emaw an ti hman hial a, mahse sernung zawng a lo dam ngai lo, a ser laiah tohpalh a nih chang hian na mai lovin a na thin a nih hi. Rempui leh Rinhlua pawh chu sernung chu tawk dun lehin sawifiah thiam phak loh khawp a naiin an chhungril a rum dun vawng vawng mai a ni. I dam tha maw? tih loh deuh chu sawi thui an va chak dun tehlul em. Sumo chhungah chuan lutin Rinhlua chuan Rempui chu thutna kianin tukverh bulah chuan a thut tir a. An nupa chuan an thu dun ta a ni. Hmanah kha chuan intineitu takin midang lo leng ve te, midang lo be ve tute kha a lo hnar thin a, a lo thik thin a nih kha. Rinhlu chuan hman kha a ngai a, Rempui nuna a tih toin awmzia neih ve lai, a thinrim hmelin a hring nuna thu a sawi ve phak lai kha a ngai vawng vawng a, a thikna ten awmzia a neih ve lai hun kha a ngai a ni. Tunah chuan hmelhriat satliah ve mai chauh an ni ta si a, an hun tawn hre ve miah lo. Khawnuam atanga lo kal sumo driver thar chuan sumo chhungah chuan Lalnunsanga hla Dihlui chu a han play sak leh nghal a. Aw khawvel piah an va ngai dun teh lul em! Chu hmun chu an tan chuan a chep tak zet a ni. Hrehawm an ti dun tak zet. An ni mai ni lo. Hminga tak pawh chuan hrehawm a ti a. A rilru chuan rinhlu chu a thik ru hle a. Mahse mi hla play avang mai maia han thinrim ngawt lah a ni si lo. Rempui taksa chu a neitu ni tawh mahsela a thinlung kawltu chu an hma thu rawl thar rinhlu chu a ni tlat si a. Rempui chuan pawn lam chu a hawi dauh dauh va, a mitah chuan mittui a tling pam a. Rinhlu pawh chuan a en ngai a en vawng vawng ringawt mai a ni. An suangtuahna an kawm dun a, an ngaihtuahna a kal thui tak zet a ni. Hmanah kha chuan nupa nia chhungkaw hlim tak din kha an suangtuah ve thin kha a ni a, tunah zawng khang duhthusam te kha chu mumang ang chauhin an be ta a ni. Aizawl chu an thleng a, mahni chuanna tur lam pan chuan an kal darh sang sang a. Rempuite nupa taxi-a an lut lai chu Rinhlu chuan a thlir vawng vawng a. Taxi driver chuan rawn vin thawkin, I mawl em ni? tiin horn chu a rawn hmet vak a. Rinhlu chuan thupha chawiin a inthiam lo hle a. Driver te hi an hna hahthlak vang nge ni? An pawr deuh vek mai ni hian a hria a, ani pawh chuan taxi dang chu pharin a papuia te in lam pan chuan a kal ve ta a ni. Inthlan kum a ni tawh a, Aizawl chhungah chuan party hrang hrang poster an tar che chuai a, ram hmangaihtu hlir intar che chuaiah chuan Rinhlu chuan thlan loh tur a hual nghauh nghauh a, thlan tur a lawi a hre lo thung. Tu tak chu tling hlawm dawn ni maw an tang nasa si a. Ropuia chuan Champhai lamah bungrua a la dawn a, An khua chu zing karah khawfing chah hun awm velah ni pawh a lan hmain a chhuahsan leh vang vang tawh a. Ellen chu voice message hnutchhiahin a duh thu chu a sawi chhuak ve ta a ni. Ellen chuan a harh hunah chu message chu a hmu ngei ang a, engtin tak ngai ang maw? Dar sarih leh chanve vel a ni a, Ropuia chu lengpui kawngah chuan a tlan mek a, a phone chu a check deuh reng a, mahse Ellen chuan a message chu a la sin lo. A ngaih ngam ngang lo chuan a delete leh ta ngawt a. Zotui nula leh tlangval ho chu zing tui an chawi leh sap sap a, tuikhur lam panin an phun nung nung hlawm a. Kar khat dawn connection a awm leh tawh lo va, tuikhur tui chawi lo tawk velin an khawsa ve laklawh tawh si. Chutia tui haw lo leh vang vang thin chu an phun nasa thin hle a, an tui sem telah biak an har ṭalh mai si a. Thenkhat lain lo tlawn a, lo dawn tam ṭal tum lah bang lo. Politician, campaigners ho lah chuan kan tlin chuan mahni in kawt kaiah inherh haw zar zar tawh ang. Vawm kai lui khu kan khuap anga Zotui khua hi Mizorama tui hniang hnar ber khua in ni hial ang an rawn ti ve chhen bawk a. Eleni meuh pawh chumi zingkar chuan Zotui an khaw hming put chhan tui chawi chuan vawi thum lai a kal ve a. Ropuia message pawh kha a hmu mai lo a ni. Mahse GB hmang lo a, message delete tawh pawh a hmu thei vek tho si a. Message a han hawng a, voice a han ngaithla chu a nui ver ver a. Wayland ram ai chuan ka hmelthai ti lo mi? tiin bul a han tan a. Bem dan che pawh ka thiam lo. Mahse, ani kha i bialpa nih chuan miin a hmel that that nen bialpa a duh tui lo an tih hunah ka tan a nuam dawn miah lo ania. Ka star che tih an hre ve deuh reuh bawk si. Chu loah kan lo innei nih pawn kan hausa kher lo mai thei a, mahse ka dam that phawt chuan hnathawh hah ngaiin ka siam lo ang che. Tihian ami an inbem inngaizawng ve ang. Message hi hmuh hunah min duh ve chuan yes tiin i lo reply dawn nia. Mahse min duh loh chuan message hi hre lo ang deuhin awm ang che aw a ti a, a tawng nuap nuap a. Eleni chu a nui a za hle mai a, a han ngaithla nawn leh thin. Dik tak chuan Ropuia mizia hi a lawm ve hrim hrim a, a duh lo bik hran lo va. Mahse han ngaihzawn em kha chu a hreh ve deuh mai a ni. Chutianga Ropuia'n a sawi takah chuan A sawi ngam leh hun nghakin message chu hmu lo derin a sawi ngam hun hunah yes tur chuan a rilru chu a siam ve a. Ngaihzawng neih hi engtiang chiah nuam nge tih pawh a hriat lohna a rei ta. A zingkar mut chu a fuh tak zet a ni. Aizawl khawpui lamah ve thung chuan Rinhlu chuan inluah tur chu a zawng kual nasa a. FB lam atang te, chanchinbu tang ten an zawng a, an va ngaihven a, midangin an lo be hman zel bawk si. An budget a sang bawk si lo. Cheng sing khat man chin chu a awm mai a, sanga man pawh an haw phurh ru a ni si a. Kar khat dawn a awm hnu chuan Tuikual venga inluah tur a awm thu FB ah chuan an rawn post a, zan dar 11 vela post a ni a. An post atang minute nga pawh a la liam lo. Rinhluan inluah tur zawnna group a check mek lai a ni a, number a dah chuan call nghal vatin hmeichhe aw no hnep mai hian a lo chhang a. Rinhlu chuan a man te a han zawt nghal zung zung a, Cheng Sangli an ti leh nghal. A man chu a duhthusam a ni. Mahse, a awmna venga mawng thu chu an hrilh a, tin, a sam type a ni a, tui connection hi in hnihin connection khat an inṭawm a tih te a sawi a. Unaua luah tur tan chuan a tawk hle mai a, tin, anni pawhin chhungkua luah ai chuan zirlai leh unau vel lekin an luah chu an lo duh zawk a. Rinhlu chuan, Inhnuai a niang a tiraw? a han ti a. Umm, ni e. Keimahni hi a chungah kan awm a, a hnuai hi kan phel a, pahniha kan siam a, a inzawm ang a ni mai. Mahse, bathroom vel a hrang vek tho. Lehlam hi Gorkhali tlangvalin a luah a, lehkha zir nan phei chuan a hmun hi a reh a, a tha teh a nia, tiin a tawng siam siam a, a fel hmel hle lehnghal a. Rinhlu chuan, Kan duang, kan zawng rei tawh lutuk, ka hauh tawp mai ang, a ti a. Awle, tiin thuphung chuan an inrem nghal a, Rinhlu pawh chu a thaw veng huai a, a hmuh loh mai a ring hman rum rum kha nia. A phone nu chu a DP a han check sak zauh a, a hmel tha reuh phian lehnghal. Mipa ngaihtuahna hi zawng hmeichhe aw no ngawt pawh hian a ti nghing lawih thei a nih hi maw? Ni e, Pathianin min tanpui tur leh kan kawppui awm mi kan tan liau liau a min siam sak kha an ni miau a. A phone chu a han en kual a, Rempui nena an thlalak chu a hmu chhuak leh a ngaihtuahna chu buai leh mapin thawk an la halh a. A phone atang chuan chung thlalak zawng zawng te chu a paih ta vek a. Rempui number pawh a delete nghal bawk. Bul tan tha tur chuan an sul hnu leh amah chu a hmuh tawh loh tha berin a hria a. A thlalak leh a number chu a phone atang chuan a paih bo thei mai a, a thinlung atang chuan amah taka chu a paih bo ve thei angem? Hunin a la hril zel ang chu. A tukah chuan a papuia nen chuan tuikawl lam chu panin an sawi ang tak takin an veng chu a lo mawng hle mai a, an inluah tur chhung pawh a ruak huai mai a, room han pindan leh tur chuang pawh a awm lem lo va. Mahse, unaua lu atan chuan a tawk viau tho mai. Tin, Rinhlua biak kha an fanu Sentei niin a hmel tha reuh hle mai a, a nu hnap a, tarmit vuain biangsum chiang vak lo hian a nei a, a nuih zawng chuan a lang leh kalh thin. A vun lah chu khawpui mi tih takah a no suah mai lehnghal a. Rinhlua ngaihtuahna pawh a buai ve map mai. Reife an titi ho hnu chuan inluah tur chu inremin inluah man thla khat atan an pe lawk a, thla tawp hma ni nga vel la awm a inluah man pek zel tur a ni a, remchan lohna a awm palh a nih chuan a rang lama inhriattir tur niin a chhan pawh sawi lova an pek loh chuan an chungah engtin pawn ti se an sawi buai theih loh tur thu te chu sawiin lehkha chu a rawn la a, tichuan hming sign-in inluah tur chu an hmu chiang ta a ni. A papuia chuan an chhuah hnu chuan a fanu kha ngaizawng la thang, a hmel that reuh em kha, nang pawh khan i en deuh vawng vawng rengin ka hria tiin a han fiam a, Rinhlu chu a nui suk ringawt a, a papuia chuan an chhohna tur chu a en vang vang a, inveng chu a mawng tak hle mai, mi zawng zawngin an hnuai en dawn chu nih hi tiin a nui suk a, Rinhlu chuan a pawi lo. Min hnuai en mahse keini kan hawi sang ve vah dawn thung alawm tiin a lo chhang ve vat a, in luah tur ber an hmuh takah chuan a tuk chu an khaw sumo chhuk ni a lo ni chiah bawk nen sumo ticket cut tur leh bazar nghal tur chuan an chhuak a. Millennium kawtah chuan ticket la tur chuan an phei zel a, civil lam atanga nupa ni awm tak rawn chhuk hnak hnak te chu Rinhlu chuan hmuhin Tute nge an nih a hre chiang hle mai a, hel hram tumin a kal chak zauh a, mahse damdawi dawr bulah chuan an intawk ta chiah a, inbiak loh ngawt a mawi si lo. Hminga chuan, Kha, Rina khawi lamah nge in kal dawn? In va hmanhmawh ve, a ti a, a hlim hmel hle mai. Rempui erawh a kun deuh lap a, Rinhlu chuan, Hei, naktukah chhuk ka tum a, in inentir a ni maw? tiin a han zawt zui zat a. Hminga chuan phur zet hian, Nia mawle, hei, nau kan pai ve a, tiin phur sur chuan a test kit te chu a han hmuh tir a. Rinhlu chuan lawmpui hmel tak hian, A ni maw, ka lawmpui lutuk che u, engtik nge chhuk in tum? tiin a han zawt a, Hminga bawk chuan lo chhang leiin, Hei, kar leh pawh kan awm tluan ang, he lamah awm hahdam ve deuh kan duh ni, a han ti a. Rinhlu chuan Rempui chu enin, Hun rei tawh taka a koh dan thin. Hun rei tawh tak ata a hman tawh ngai loh dan chuan koin, U Rempui, ka lawmpui lutuk che u, tiin a han chibai kher a. Sir hming, fa hrisel tak in nei dawn nia, in enkawl thang che u, a ti zawi sap a. Rempui chuan U Rempui ti kher kher a a han koh chu a run hle mai a. An inkar chu a theihnghilh hmin thak tawh a ngaiin a rilru a na hle. Rempui leh Hminga chu an veng khat la lam pan chuan an phei a, an motor tlan loh ni a nih vangin taxi hmangin an haw a, Rempui chu a mood a fuh thei meuh tawh lo. Rinhluan U Rempui a han ti leh kher chu a ngaihtuah zui a, a run em em mai a, a lo la hmangaih zia a hriat chian pha a ni. Ni e, hmangaih lakah chuan hote anga ngaihah pawh hian kan thik thu hi a chhe em em a, min vin deuh emaw, min koh dan thin an thlak zeuh emaw pawh hian kan thinrimin kan ti tau mai thin. Hmangaihna ropui tak hian ze ropui lo tak a keng tel ve thin a, chu chu huat thu, thik thu leh pangchanna te hi an ni awm e. Rempui erawh rinhlu laka thik thu pe chhe tur leh thinrima pangchang turin engmah nihna a nei tawh si lo. Nia, a u Rempui satliah ve mai lo chu nihna a nei tawh miau lo a ni. Rempui chu hminga te inah chuan lutin an garage chauh pawh chu Rempui te chhungkaw in ai chuan a pui zawk ang tih mai tur hi a ni a. Anni chu chhawng chung berah awmin a hnuai flat hnih chu midangin an luah thung a. Rempui a rai tih an hria chu an duat viau mai. Eitur tui tha tha an lei sak a, chhungkaw sual leh khirh tak an ni lem lova, hminga pa hi retheihna hneha hausa te khawvela chuangkai ve ta kha a ni a, chuvangin ret theih hreawmzia a hria a, tumah hi a hmusit ngai lova, a theih ang tawkin mi a tanpui ve thin. Hminga nu erawh chutiang mi chu a ni ve hauh lova, ani pawh rethei te atanga mi hausa nupui lo ni ta mah ni se ret theih hreawmzia a hriat avangin a uikawm tlat thung a. A lo tuar rei tawh zia hriain a neih te chu a chhuang ru hle thung. Ni e, hmanah Rinhlu pa sawi ang khan engkim kan chunga thil lo thleng hi A chhia emaw, a tha emaw kan dawnsawn dan hi a pawimawh ber a tih kha he mite nupa ah hian a lang chiang viau awm e. Hminga u nuthlawi fa pahnih ngawt nei tawh hi a awm a, ani chu nui huah huah mai, tawng duh em em, rilru pawh chhe lem lo a ni. Engkim hi a sawi liam puat puat a, mahse a vei zui lem hlei lo va, chutiang mi chu a ni. Inchhungah chuan a lalin roreltu ber a ni mai a, Awmpui pahnih an nei a, chu mite chu Hminga u Betsy chhawrte an ni a. Sorkar office pakhatah LDC hna thawkin a buai ve hle a, thawk lo pawn awm thei viau mah se nuthlawi a ni tawh a. Hna thawk lova awm ngawt chu dik a ti lova, an lo hausa sa bawk nen tin amah a hmeltha bawk a, hna a dil chu rei lo teah a hmu reng a, a pian a nalhin a hmeltha vei hrep a, a senior tawh viau e tih lo chuan makeup vel a hmang thiam a, a vun a la no nalh bawk nen a kum phu loin a lang naupang a ni. Rempuite nupa chu an chhungkua tu pawh mai chuan an duat em em a, Rempui pawh chuan nuam a ti ve hle mai. A chungah that an chhuah nasa a, Hminga chu a duh vanga nei ni lo mah se an chunga an that chhung chu mo tha tak leh nupui tha tak nih chu a thil tum a ni. Chu chu mipui tling nih dan tur pawh niin a hria a, a rilru natna te chu amahin khum lai zawlah a tuar zo mai thin. Tunah chuan fa a pai tawh a, hun kal tawh dah tha a, hma lam pan a hun tawh tih a hria a, hlim luih chu a tum hram hram a. Bazar puiah chuan Rinhlu chu amah chauh chuan bazarin a papuia hnenah chuan a haw ve theih mai tur thu leh a bo bik loh tur thu te chu hrilhin a papuia chuan mi bo tih hian i thlalak hi an lo tar chuai ang e a ti a, Rinhlu chu nui sak ringawtin a papuia chuan a kalsan a, ticket te an buaipui fel vek tawh a. Aizawl bazar chu a fang vel a, Mawitei thawmhnaw tur te leiin a nu leh pa tan kawr a leisak bawk a, a tlai deuh tak avang chuan haw mai a han tum a, hawna tur lam a hre ta mai lo. Tlangvala pumpa Aizawla bo han nih chu tlawmah a la a, tumah lah chu a zawt duh lo. Ama tei tei chuan a tei a, bazarah chuan a kual a kual mai a, Rinrin dawr a thlen chuan Sentei te nufa tlai bazar nen chuan an intawk hlawl mai a. Tikhan Bungkuana chu lo tawp leh rih sela. Nula senior bung sawmna Rinrin dawr kawtah chuan Sentei te nufa tlai bazar tur nen chuan an intawk hlawl mai a. An han inchibai a, an tih tum te sawiin Sentei nu chuan parking fee khawn hnenah chuan a scooty park man chu a pe mek a. Rinhlua beidawng tawh chau ve tawh bawk si chuan zawi sup hian, Thiannu, Khawi lam nge chuan Mari pan pheina kha le? Ka zawng rei tawh lutuk a ti sup a, Sentei chu nui sen senin, I bo ni maw? Midang zawt mai ta che a ti a, a inhup ru deuh a, insum tak chuan a nui ru leh deuh thin. Rinhlu chuan, Nui suh, mi zawh ngawt a zahthlak alawm tiin a tawng deuh sur sur a, Sentei nu chuan, Ti rawh, ka lang le, Rinhlu i ni em kha? Kan kal ange a ti a, Rinhlu chuan aw le tiin Sentei chu a melh rum hle a, Sentei chuan nui deuh pah hian tah sawn phei zel rawh tiin an hma lam power house lam chu a kawk phei a, phei char char la kawng chho ve deuh a awm hma chu phei la, Chanmari kawn kha i thleng phei mai ang, a nih loh pawn sawlai deuh lukah sawn zakam lo hardware dawr kha awm a, step ah khan chho la bus stand a lo awm mai ang, Chanmari i ti tawp anga an lo hre mai ang. Zanin ai thleng hman lo vel ange tiin a han fiam zui a, Rinhlu chuan han melh rum deuh hlakin lungawi loh hmel tak chuan a han awm khum vel a, Sentei chu nui sen senin Ni u Rinhlu bai aw tiin tuikual lam pan tur chuan an tlan ve leh ta a ni. Sentei a han kal liam ta chu engtin emaw tak ruak huai hian a inhria a, Aizawl nula hei zat hi a hmu tawh a, ani anga vei zui leh a ngaihtuahna luah tlat tu hi tumah dang an awm lo. Hun rei tak hnuah a mit leh a thinlung tibuaia ti che dawt thei hmeichhia a tawn leh vawikhatna a ni a, a deh dan pawh a dang zar mai. Hmanhmawh takin Sentei sawina lam pan chuan a kal ta nghal a, Zakam lo a hardware store chu hmuhin a piah deuh step ah chuan a chho a, Zarkawt bus stand atang chuan Chanmari lam chu a pan phei ta a ni. Zan a ni a, a bo dan vel a han sawi chu a ka zen te leh a nu Ruati te chu an nui nasa hle a, Pi Ruati chuan Rina, vawi engzah chiah maw bazar chu i hel a? a han ti a, hlim hlimi leh a papuia chuan lo nui bawk. Rinhlu chuan vawi nga vel zet chu ka hel chhuak ang, min hmu ngun lutuk a, kawnghren zuar leh kekawr zuar ho phei kha chuan en tur pawhin min sawm paih tawh lo. Thawmhnaw zuar thenkhat phei kha chuan ruk rui maw min ti niang, an inveng run hlawm khan ka hria. Hman min ti ngawt ang, a ti a. An nui dar dar a, zanriah ten ei kham hnu chuan Sitting room ah reilo te thu ho in mahni awm duhna lam lam chu an pan darh ta a. Rinhlu chu mikhual room ah chuan lut in a phone chu a han en a, in luah tur tih hian message rawn thawn in i haw thei maw? Rawn zawn i ngai em? tih hi a rawn thawn a, Rinhlu chuan beisei loh lutuk a Sentei message a dawng nawlh chu a lawm hle mai a, zawi sap hian Yes a ti sap a, chutia ban phar meuh a Yes a tih lai tak chuan Hlimhlimi chu rawn lut in Oi, eng message tak dawng ni maw? I va han lawm em em? Khawi maw ka lo en chhin a ti a, phone chu chhuh a tum a, an in um zak zak a, khumah chuan an in bawh thlu a, Hmm, in luah turin a rawn text che a, khati vak a han lawm. Khawi maw ka lo en a ti a, a ban zawk a, a chhuhsak a, a DP chu a han en a, Umm, i star a ni maw? Eh, tiin a han fiam zui a. Rinhlu chuan, Lo la mai mai teh, tih leh phone chhuh chu rual a. Hlimhlimi chuan, Ka hriat hnu ang raps, FB tangin ka biai ti tiraw? A indah dan i la hre thei em? Ka lo en chhin, a ti a. A FB profile a han en chu Hlimhlimi chuan, Wens, lo like chhuak vek hman. I va han ler tak. He nui ka hria, kan college ah ka la lawm. First semester a nia, eng department nge chu ka hre lo. Mahse ka hmu zeuh zeuh, ka lo spy dawn nia, a chhas nei leh nei lo te. Mahse a ler hmel reuh ka ti, haw kher lo la, SVMM a ti a. Rinhlu chuan chutiang lam pawh ni lo, SVMM lah hi ti ve ziah engtihna nge tiin lai hmel tak chuan a phun deuh niap niap a, a nih reng kha zep suh, sawi ve mai mai tihna mawle tih leh chhuah chu rual a. In luah turin nen chuan tha tak khan in be ro tiin lei a rawn chhuah khum zeuh a. Rinhlu chuan a khum bula dah chapal chu ban zuauin vawm a han tum a, Hlimhlimi chu nui ar arin a tlan a. Rinhlu chuan phur zet hian Sentei chu reply a, Min hrilh chiang lo lutuk a, ka bo leh tep alawm tiin a han chhang a. Sentei chuan midang zawh ve mai tur che nia, a zahthlak lo em mai tiin nui lai emoji chu a rawn dah tuar a. Rinhlu chuan Min nuih saw aw, i bo ve loh vang mai mai a nih kha, a zahthlak ve lutuk e a, tiin vawiina hun tawn te chu hrilh a. Sente chu a nui nasa hle a, an in text rei ta phian a, Naktuk chhuah hma kan ngai dawn sia, a nih muttui phawt aw, tiin Sentei pawh chuan muttui le tluang deuhin han chho la, lo chhuk leh vat ru, a ti a. Rinhlu chuan reply lehin, Chho a ni lo, chhuk tur, keini chu khawthlang lam mi aw, tiin a chhang leh hram a, an inmang tha ta rih a. Rinhlu chu khuaah chuan awm leh tawhin kar leh zirtawp nia chho leh tura inruahmanin a theih ang angin a nu leh pa te chu a pui a. Mawitei pawh chuan in lam a lo buaipui char char reng bawk a, an chhoh hunah che tur an awm dawn si lova, thawmhnaw te, mutbu te fai takin a su vek a, bungbel zawng zawng a nawt vek bawk a, Sangbera pawh nitin deuhthaw va lengin a khua a har lawk ve a ni. Zanah chuan an pahnih chuan chawlhbukah chuan thu dun thinin an inkawm melh melh thin a. Sente chungchang a han hrilh chu a phur hle mai a, a thlalak in a dil nghal chung a. A hmel that em hi, bem ngei ngei rawh. In in text dan atang hian a hawp awm em hi, a ti a. Rinhlu chuan, Hey, in text na em em kha chu chhiar suh, tiin nui deuh chung chuan a phone chu a han chhu a. Rei tak an awm hnu chuan zpm unit ho lo kal khawmin an thutna bul chu thusawi nan hman an tum a, zaithiam pakhat an lo hruai a, an lo kal khawm sap sap a, Rinhlute thian dun chuan program a awm dawn tiin lo hre ve miah lo va, Eleni te in lama len an rawt a, an kalsan ta daih a. Rinhlu chuan zpm pawh hi beisei an pha ngut ang emaw a ti phei nung nung a, Sangbera chuan ropui awm se chuan a tan leh viau ang chu. Kei pawh ka beisei sang viau bik chuang lo. Mahse, tuna mite ho ngawt ai chuan ka vote dawn, a ti a. Rinhlu chuan, Kei chu vote tur pawh ka hre lo. Vote thlak pawhin ka rawn haw peih kher lo ang. Zpm chu kan bialah chuan an tling chuang lo ang, a ti a. Eleni te in chu an va thleng a. Eleni chuan, Lo leng rawh u, kan khawpui pa chu a rawn ngau haw sual awm. Enge min rawn hawn? a ti nghal zung zung a. Rinhlu chuan, Thil hawn chu khawiah keimah pawh ka han inhloh lo chauh a nia, dama ka rawn thleng hi lawm hle rawh u, a ti a. Eleni chuan, Umm, lawmna chhan tur a awm lo em ai, tiin a lo fiam let zauh a. Sangbera chuan, Thingpui hi len apianga lam a ngai ziah mai hi chu, a han ti nghal bawrh bawrh a. Eleni nu leh pa chu lo nuiin, Nangni ho bawrh bawrh hi chu aw, biak thata inbiak tih reng reng awm lo mai, tiin nui chung chuan muangchang hian an lo tawng ve chuar chuar a. Rinhlu chuan, Pu, I fanu hi chu a leng ta rang, na chang a hre lo em mai, tiin Eleni chu a han en zauh a. Eleni chuan, Ka thingpui lum lo, in turin hriat tawp loh kha. Zanin chu a alin in inang, tiin thingpui chu a siam a. Inthlan thlir lawkna chu Eleni nu leh pa chuan lo enin, Eleni chuan, Kha, mnf leh rambuai chungchang in ngaihthlak peih lo chuan. Inchungah chho ang u, a ti a. A pa chuan, Mizo kan nih chuan hnamah hian chian tur ka tih kha, tiin fiamthu pah chuan Rinhlua te chu arsi-ah chhut vek tur aw a han ti zui hram a. Eleni pa hi a rawl thar chhuah hlimin hnam sipaiah rei vak lo a tang ve tawh a. Mnf party hminga in candidate an nih hrim hrim chuan zawhte pawh ni se ka vote ang ti tur ang chi kha a ni. Inchungah chuan thuin Eleni chuan ngaihtuah chiang mang lo hian Rempuii te pawh nau an pai tawh sin a han ti a. Rinhlu chu melhin a sawi chhuak chu a inthiam lo hle mai a, mahse Rinhlu chu va hawiin Eleni chuan hreawm a ti deuh a ni tih hrethiam vatin, Nia, Aizawlah khan kan inhmu lawm. Engtik nge rawn hawn tum le? a ti a. Eleni chuan Hminga'n school thilah tul a neih leh thut avangin kar leh kar tirah an rawn chhuk ang. Ropuia pawh nilai a rawn haw dawn kha. Champhai chu nuam a ti ngang mai. Zo khawtharah ka kal a ti reng mai a ni, a ti a. Sangbera chuan, Nangni hi in inbe nasa riau. Engmah Ropuia hian chanchin min hrilh ngai lo. Nang chuan i hre chat chat reng mai a, a ti a. Eleni chuan, Aw, a boss te chu min zah ve ang chu, tiin a nui mai a. Rinhlu chuan, Eng emaw hi awm a ni lo maw? Demfiam tih hriat takin a kiuin a han tauh deuh kher a. Eleni chuan, In ninawm, thu dang sawi teh u, a ti ta daih a, a lai ve deuh lek lek a. Chutia an titi melh melh lai chuan inluah tur hnen atangin text a dawng leh ta. Kei pawh thenawmah ka leng a, tih hian a rawn reply a. Rinhlu chuan an thian ho titi ngaihsak lo lekin a text ta mual mual a. Eleni chuan lo en rengin Rinhlua nui leh suk thin chu in luah tur biak chu a va nuam awm ve a lo ti sap a. Rinhlu chuan a va mak, mi phone khawih lai an en duh duh ngai lo, i upat tawh tawh nen a han ti hram a, i zak lo, ka kum a tam ve thei lo, i phone kha dah teh a ti a. Eleni chuan thupui fun deuh hian sawi chu nuam lo viau a, mahse Rempui hi a rai avang ringawt a, hetianga awm hi chu nih ka ring thei lo a ni. Amah lah hi a inthlahrung si a, engmah a sawi duh lo aniang. Hmaan atang daih tawh khan luhai tluk thut leh khaw hmu mang lo khawpa mit vai ruai te hi a nei reng a, a hma ang lo takin a haihawt sawt hle bawk si. In entir tura ka tih laiin ngaiah ka nei tawh, haihawt te chu upat hri lawm a ti liam mai zel a tiin a ngaihdan leh rempui awm dan chu a sawi siam siam a. Rinhlu chuan, Ni e, mahse keini tan engtia han tih theih a ni bawk si lo a, Nangman in entir tha tur chuan hmin hrim hrim i tum a ngai nih chu. Hminga pawh hrilh la. Eleni chuan, Thian hi lawm, hrilh a ngai lo, a buaithlak mai mai, a ti hlur a. Lungawi loah a la dawn tak ngial a ka hriat avangin sawi loah bawk ka tlak leh thin alawm, a ti a. Rei tak an inkawm hnu chuan zan pawh a rei ta a, ṭin zai an rel ta hlawm a. Chhimveng kawn an va thleng a, mnf thalai zurui pakhat leh zpm worker pakhat chu an intibuai a, thih ngam khawpin an tang a, ṭhelhtu awm lo chuan an lo thlir thap a. Mahse, an party tana an ṭan ang hian an party te hi an tling leh ta cheng anga mipui tan an ṭang ngamin theihtawp an chhuah ve angem tih te chu Rinhlu chuan a inzawt ru neuh neuh va, engtin tin emaw an vaw ṭhelh a, an haw darh ve thei ta hram a. Ni liam leh hretin kar thar an kai a, June thla tir a ni a, khua a nuam lo leh thut thin a, a changin khua a lum leh em em mai a, chumi ni pawh chuan khua a lumin a uap hle mai a. Rempui te chuan Zotui khua an rawn pan mek a, Ropuia pawhin a rawn pan ve mek bawk. Ropui chhipah chuan intawkin hotel-ah chuan an chawl a, an han inbe ve siam siam a, Ropuia chu a hmanhmawh deuh avangin chaw ei man te a pek hnu chuan an khaw sumo chu a kalsan ta rih a ni. Kawngah chuan stek chu khiat leh khalh zelin a nuam tawk hle mai a, June thla chhung chu an khua awm ve rih a tum a, YMA Day te hman ve nghal tumin a sen chi pawh um nga lai a hawn a, Zokhawthar lamah a tlan ngun bawk a, a lo to viau lo bawk nen in tur chu a la nual a, a phur tawh hle mai. Boruak uap churh chu rawn inthlakin khua a rawn thim deuh khup a, ruah a rawn tla deuh seng seng a, kawngpui an siam zawh hlim a ni bawk a, hlauhthawn awm em em awma a hriat loh avangin a hmanhmawh duh chuang lo va, muangchang chuan a tlan a, thim hma chuan khawchhung lutin Workshop lam chu panin Pu Mawia hnenah chuan a va in report hmasa a. Pu Mawia chuan, I va rawn thleng hma ve, i mitmeng chu a mawi tawk hle mai, tiin a lo fiam a. Pawisa te chu chhungin Pu Mawia chuan hlawh te pawh a pe nghal a. E, Puia, naktukah motor hi huan hla mi thing phurh nan kan va duh ve mawle, petrol te tam em? a ti a. Tam e, mahse keimah hi ka hman awm si lo a, tiin Ropuia chuan a chhang a. A, khawchhung lam te chu i buaipui a ngai lo. Mahse motor hi rawn lam a peih awm si lo a, ka kawl mai ang chu. I awm chhung chu kha kan siam that thar kha 800 kha kawl rawh. An rawn dah atangin kum khat a tling tep tawh. An rawn ngaihsak lo lutuk a, an duh tawh lo aniang ka ti a, a part ka phuah khawm a, engine lah kha la tha em em. Kha kha kawl rih mai rawh, a ti a. Motor atang chuan a thil hawn chu phawrh ruk ruk a. Pu Mawia chuan, Yo, thuh rukna pawh i va hre tha ve. Kohhran upa motor atanga phawrh chhuah tan chuan a mawi lo hle mai a, tiin a han fiam a. Rope chuan, Ah, Kohhran upa in i khalh chuang hleinem, tiin inthlahrung ru ve tak chuan a sen chi chu a phawrh chhuak a. Workshop a thawk ho pawh chu an lo nui dar dar a, mak an ti hle bawk. Pu Mawia hi a strict tehlul nen driver atan te hian zuin mi a chhawr duh miah lo va, mahse Ropuia hi chu a hrethiam mai zel a, sum leh paia a rinawm vang te a ni mahna. A thawk ve dang chuan an thik ru ve hle thin. Ropuia chu in lamah chuan hawiin a intifai sawk sawk a, a hlawh zawng zawng deuh thaw chu a nu leh pa hnenah a hlan vek a, zirna lamah chuan a bawn viau lo pawh a ni thei. Mahse, a phak tawk leh thiam tawk motor khalhin chhungkaw chawmtu a ni ve ta a ni. Dar sarih vel a ni tawh ang tih chuan Rinhlu te inah car chuan a phei a. Pu Zava chuan Ropuia chu, I han awmna chu a nuam bawk maw? I rawn thau haw kung mai a lo ti a. Mawite chuan, A thil ina ngei nih kha a lo ti vat a. Ropuia chuan, Isua neitu danglamna chu a hun takah kan insum thei te, kan danglam ngam tlat thin te hi ni a lo ti nghal zung zung a. Pu Zaua chuan, Ni e, insum theih te, danglam ngam te hi tha nia. Zanin chu danglam lutuk lo ula aw, a ti a. An nui dar dar a. Sangbera chu rawn kal ve vatin, Lalropui, engvangin ngei rawn haw tur thui sawi loh. U Eleni tinah ka va phei a. Ropui a rawn haw kha tia, in inah ka rawn kal leh a, a chhuak daih tawn lo ti leh che a. Rawn sawi lawk ve ta che, a ti vin hlur a. Ropuia chuan, Engah nge maw ka rawn sawi lawk thlap thlap kher ang? Ka haw leh haw loh turah i thu lo em mai, a ti a. Sangbera chuan, Nia, keini chu kan thu lo. U Eleni hi chu a thu em mai a, a ti ve kher a. An nui sak a. Rinhlua insiam fel hnu chuan an chhuak ve ta a. Khaw luh tirah spot tumin an chhuak a, Hminga te inzawn an thlen phei chuan sumo a rawn thleng chiah a, kawng a zim deuh avangin Ropuii te chuan an nghak det a, bungrua an ngah phian si a. Ropuii te chuan va lakpuiin Rinhlu chu car chhungah chuan a lo awm reng a, a chhuak ve peih lem lo va. Rempuii va hmuh leh a, a thinlunga a thar leh tur chu a peih lo a ni. Mahse, a thar leh han ti la, engtik lai mah a hlui ngai lo a ni zawk mang chu. A ruk chuan motor atang chuan Rempuii chu a thlir reng a. Zan thla te tan tir kara Rempuii hmel duhawm tak a han hmu leh chu a rilru a kal thuiin a van duaina te a hre chhuak leh zut zut a. A hun liam tawh te chu screen lian taka chhuah ang mai hian a hmaah chuan an rawn lang zut zut a. A zel tan dan te a han ngaihtuah a, a rum chhuak nghut a. Mahse, thinrimin han lungawi lo eng ang mahsela a hun liam ta chu a siam tha thei tawh dawn si lo. Rempuite bungrua an thiarpui zawh hnu chuan Sumo chu bekin Ropuite chu a side a, hminga luh lawk hlan chuan Rempui chuan Sangbera chu kai zauhin, A tel ve lo em ni? Zawi sap hian a ti a. Sangbera chuan car ah sawn a thu, Kan kal ange a ti a. Hminga chu lo chhuak leh nghal vatin Rempui chuan buk nghut pahin, Awle a ti a. Hminga chuan Thingpuite lo in ula tiin tawngkam thain a han sawm a. Ropuia chuan, A, sir, kan lawm, kan hmanhmawh sia, kan in lo zawk mai ang, zan dang a ni mai tiin a chhang a, an tlan nghal a. Rempuii chuan car chhungah khawhar taka thu Rinhlu chu a thlir zui vawng vawng a, chutiangin Rinhlu pawhin hmangaihna hi kan tum reng vangin a rawn piang lo ang bawkin kan tum vang ngawtin hmangaih tawh chu theihnghilh ngawt theih a ni lo. Ni e, mi hlimpui thin hmangaihna chu Rempuii leh Rinhlu tan chuan ṭahna mai a ni si a, mi dampui hmangaihna chu an natpui a, Mi khawhar hnemtu hmangaihna chu an tan chuan an khawhar tizualtu mai a chang ta si a ni. Theih se hun liam tawhah let dun an va chak dun thin tehlul em. Rempuite chu inchhung lam pan chuan an kal a, Rinhlute pawh spot tur chuan an tlan phei ta a ni. Hminga chuan Rempui dul chu han tuaiin, Mipa nge aw hmeichhia ni ang tiin a nui sun sun a, naute chheih ang chuan a han chheih vel a, mahse Rempui mut chu a dik thei tawh lo. Hun liam ta a cheng leh veng veng tawh a, Rinhlu nena an fa tur mipa leh hmeichhia an inrinsiak vel hun lai te, an han inhnial rap rap lai te kha a hre chhuak a, Ka nuam lo em mai tiin room lamah chuan a lut ta daih a. Rinhlu te thian ho pawh chu thukhawm dalin thla de tir chu a lang eng ve va va a, zan chu a reh ruih a. Ropuia chuan car ah chuan woofer dahin car bulah chuan an spot a, an titi siam siam a, No thumna vel atang chuan titi a ring chho ta. Rinhlu chuan, Ka sawi lovang ka ti zet na a, Rempuii hi chu ka ngai thin a ni. Ka hmangaih a ni, a ti vawng vawng a. Ropuia chuan, Ka thian, ka hrethiam che. Mahse, mi nupui a ni tawh, kan theihnghilh a ngai tawh lawm, a ti a. Rinhlu chuan, Ka hriat rengna te hian an hrechiang em a, theihnghilh ka tum a ni tih te hi ka lo theihnghilh leh thin. Ka chhia leh tha hriatna hi chuan ka ta ni tawh dawn lo tih min hrilh thin a, kalsan turin min ti thin. Mahse, ka hmangaihna hian a lo let leh beiseiin a nghak tlat thung si. Ropuia chuan, Mipa zawk i nia, hlim zawk tur i nih kha. Nangte chuan a ai tha zawk i tawng dawn alawm. Khawpui lamah i awm anga Rempui hmuh phak lohnaah amah avanga lunglen te chu a zia ve telh telh mai ang, a ti a. Sangbera chuan, Ni e, hlim ang u, a lo ti ve bawk a. Rinhlua chuan thawk la halin, Amah hlatin awm mai la. Ani, ka ngaih phak lohna tur khawpa hmun hla hi a awm si lo a ni. Ka mitthla tak ngial pawh a pel thei lo chu nih hi, a ti zawi sap a. Sangbera chuan, In luah tur i pawh awm kha, a ni kha be rawh. Intihlim ta che, a aia tha fe a awm kha, tiin a han hnem a. Tihhlim a tum a, titi dang vawrh a tum a, Ropuia chuan, E, ka lo hre ve miah lo, tunge? a ti a, a thlalak te chu a entir a. Thianpa, a duhawm em hi? Rempui te chu theihnghilh rawh, hlim ang u, tiin Ropuia chuan woofer chu a play a. Rinhlu chuan, Lawm i chhak chhuak hla, a pawi ka ti, tih kha han play teh, tiin chu hla chu an play a. Rinhlu chuan uluk em em hian a ngaithla a, an lo zaipui bawk a, an thawm a tha tawh hle a. Awle, khati zawng kha bung sawmna chu lo ni leh rih sela.